Kan hun hi a tawina a Pathian duhzawng ang taka kan hman theihna turin ṭan i la tlang ang u. Pathian thu i lo ngaithla nghal ang u. Ṭah hla, Jeremia ṭah hla bung thum chang 44 leh khat a ka chhiar hmain kan sawi leh lawk, min lo hrethiam lawk tu. Khawvela Thuhril thiam ber, speaker tha ber an tih hi an awm a, chu chu tha kan ti ve em ka hre lo va, hei kan upa te chuan an hre khawp ang a, kan pu te pawh khan Spurgeon sap an ti a ni, chu chu CH Spurgeon a nia, speaker ropui leh thuhril thiam ber kan tihna chhan chu a hmingah khanin Thuhril tu Lalpa E The Prince of Preacher tih a hlawh a, chu chu khawvelin amah an ko dan a ni. Thuhril tu lal fapa tiin Prince of Preacher an ti a, chu chu khawvela thuhril thiam ber, Pathian thusawi thiam bera an ngaih a ni. A pian thar dan tawi te kan sawi lawk anga, Isaiah bung 45 a mi kha thuhril tu pakhat hianin Bible chang hi Thupuiah hmangin a sawi a ni. Chutih lai chuan CH Spurgeon-a chu tleirawl a nei a, tleirawl te nia i khawlaia a kal hi nihliap a lo keng si lo a, ruah a rawn sur vak mai a, chuan hulhliap chuin ruah khan a nan huh vek dawn avang khanin tawmhulna tur a zawng a, a awmna atanga hnai deuh berah khanin a va tlan a, biakin lian vak lo hi a lo nia, bathlara va lut kha I biakin kawngka kha lo inhawng a ni. Chuan thuhriltu lo dinga inkhawm a lo awm reng mai a. Ani tleirawl fel pangngai ve tak polite tak tih takah a hmel a lang zuk tawh bawk sia chuvangin han chhuah leh mai kha han kal bo leh kha hreh sia mipuiin a hmel an hmu a hriat avang khanin biakin kawngka puiah chuan a rawn lut ve ta ringawt mai ni. Chuan inthlahrung deuh hian tlar hnung berah hian a thu a. Chutih lai chuan thuhriltu chuanin A sermon a lo ti tawp vel chiah a ni. Lalpan a thu malsawm rawh se a lo ti dawn a lo ti vel chiah tawh a. Amaw erawh chu mak ve deuh chu kha tleirawl lo lut kha a hmuh khan Pathianin amah hna thawk a ni ngei ang. Ka thuhril ka ti tawp dawn tawh a, ka ti tawp tawh a. Amaw erawh chu vawi khat chauh kan sawi leh ange kan Bible changin nghahna kha. Kawlkila mi zawng zawng te u ka lam lo hawi ula chhandam in awm rawh u tih kha an sawi nawn leh a ni. Mak deuh chu chu thuhriltu chuanin, Tuna tleirawl lo lut pawh kha Lalpan ka lam lo hawi la, chhandamin awm rawh a ti a nih chu, a ti a, a thusawi pawh kha a ngaithla tam hman lo a, chu zawng chu ngaihthlak a ni. Tichuan a thusawi a ti tawp a, Speaker chuanin sawmna a siam a, sap ho chuan altar call an ti mai a, maicham a, Hei Billy Graham te pawh crusade in en hianin Pathian hma in pe tura mi an sawm hian maicham ah an rawn kal khawm thin a, chutiang tur chuan speaker chuan a sawm a, mak deuh mai chu chumi Bible chang tawi te chu a thinlungah khan a thawk ta tlat mai a, chu tleirawl chu Pathian hnenah a inpe ve ta a, Pathian tana nun pumpui hlanin a rawn inhlan ta a, thuhril tu ropui ber te zinga mi CH Spurgeon a lo ni ta a ni. Zaninah hian ka thupui rawn thlan tur hi Lalpa la mi hawi ang u tih a ni a. A chiang nghal mai a, kan innghahna tur tuna mi kha ni nghal se la, Isai bung 45 kha tunah chuan Ṭah hla bung thum chang 44 hi kan chhiar chhunzawm leh ange. Kan kawng te chu fiahin en ngun ila, Lalpa lam i hawi ang u. Kan thinlung chu kan kutte nen vana Pathian lamah chuan i chawi kang ang u, tih leh Joela bung hnih chang 12 leh chang 13, Zawlnei Joela lehkhabu bung hnih chang 12 tangin, Lalpa chuan chuti chung pawhin tunah in thinlung zawng zawngin chawngheiin tapin lungngaiin Ka lam lo hawi ula chhinchhiang aw. Eng dinhmunah pawh ding ila zaninah hian rilruna deuhin rawn inkhawm em? Pathianin in ṭah pawhin tin in lungngaih pawhin ka lam lo hawi ula a ti. In thinlung zawng zawngin chawngheiin ṭapin lungngaiin ka lam lo hawi ula. In puan ni lovin in thinlung thler ula, Lalpa in Pathian lam chu hawi rawh u. Ani chu khawngaih thei tak leh lainatna a khat, thinnel leh ngilneihna ngah thil tha lo laka lam let thin a ni, a ti a. A thu thianghlim kan chhiarte Lalpan a kohhran ho tan a tharin mal min sawmsak rawh se. Amen. A naupawm leh harsatna nei chu in thu tho vanga a remchang apiang kan thut hmunah mipui lo ding ila malsawma dirin kan tawngtai ange. Lalpa kan Pathian chungnung ber tuarna keng tel khawvel kan thlir hian Kan rilru ti dam lo a tam thei hle mai. Kan chhungkua ngei te, keimahni taksa ngei te kan han thlir a, hrisel lohna te leh lungngaihna leh tlakchhamna leh khawvel hrehawmna tam tak hian min tuam vel avangin Lalpa kun tlawk tlawk chang te kan nei thin a ni. Chutiang kan nih avang chuan Zawlneiin, Lalpa chuan chuti chung pawhin tunah in thinlung zawng zawngin chawngheiin ṭapin lungngaiin ka lam lo hawi ula tih hi kan tan thu lawmawm a ni tih hriain he kan Evangelical Week programme ah hian kan hun hmasa berah Lalpa i lam hawi turin i mite tunah hian i hma kan rawn ding e. Lalpa nangin Thlarau Thianghlimin kan hnenah thu sawi ang che, i hmel min hmuh tir ang che, kan mamawhna zawn theuhah Thlarau Thianghlimin min pawl ang che, chumi atan chuan i thuchah te khawngaih taka mal min sawmsak turin kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. A lawmawm e, i thu ang u. Kan thupui kha Lalpa lam i hawi ang u, Lalpa chuan ka lam lo hawi ula ti a ni. Kha kan upa ten an rawn sawi a, a dik chiah Dampa lam hik Mizoram in kan hawi thup a ni. Engvangin politics avangin chuan kan han hawi vel a, kan lungti awi lo te, kan lungti awi te pawh a awm ang a. Tin, tunlai hian sum leh pa intlansiakna leh khawvel thil chi hrang hrang tam tak nge ni ngaihtuah tur leh en tur a awm a ni. Zaninah hian harsatna nei nawm em aw? Thuthlung hlui ah khan Lal Isua inpekna tur hlimthla, cross, hlimthla pawimawh deuh mai Israel mipuite khan an lo tawng tawh a, chu chu Rul chukna min a chuk avangin thih ngei ngei a ngai a, a chuk tawh chu damna awm lo va ni. An mangang em em mai a, Mosia Pathian dawr turin an phut a, Mosia chuan Lalpa an dawr ta a, Pathianin Mosia hnenah, Mosi, darin rul lem khai langin, tichuan banah i khai anga, Tichuan a en apiang chu rul chuk te chu an thi lo vanga an dam dawn a ni. Pathianin ama lam kan hawi dan tur chiang tak maiin a hlim thlan lo changa a tak takin a lam hawi Pathianin damna tura a buatsaih sak Mosia dar rul khai kha an enin an dam ta a ni. Chuti chung chuan a then chuan an damna lam khan hawi duh lo reng reng a, an thi zawih zawih tho va, damna awm reng chung khan an thi zawih zawih a ni. Naupang khan in hriang tiro chu chu Johana bung thum chang 14 ah khan Nikodema hnenah Lal Isuan fiah deuh maiin Mosian thlalerah darul a khai kan ang khan a rawn ti ta a, nakinah hei a kan tawpna tur a ni. Mihring fapa pawh hi khaikanin a awm bawk tur a ni tih kha khawvela chang mawi ber the sweetest verse an tih sap ho pawhin an ngaihnat em em chu Pathianin khawvela hmangaih em em a, chutichuan a fapa mal neih chhun a pe a tih kha a lo chhuak ta a ni. Khata en a ti a, chutu pawh amah chu a ring apiang an boral lova chatuan a nun nan nei nan zaninah hian kan zingah Lalpa lam hawina chang hre lo Tin, hawi hi damna a ni tih hre reng chunga hawi chuang lo. Tunah hian thlarau dam lo, rilru dam lo, taksa dam lo na kan awm chuan kan boral ang tih a hlauhawm khawp mai. Tin, taksa him pial. Tunah hian Pathian damna, kan damna Pathian hnawk hnawk nia hre deuh tlat. Tunah pawh hian inkhawm kan bang anga lo haw su aw. I ni e, kum nga tram tura politics a Isua leh a chanchin tha kan damna Lalpa lam aia kha lam en ngun zawk. Tin, ban veleh a cell phone ah Pathian thu lam rawng kai miah lo. Kan rilru tinna thei thil tam tak inphumna bih leh nghal tur te pawh kan awm ang. Phone en kha ka sawisel hrim hrim a ni lo va, amaherawh chu kan nun hian zaninah hian he kan Evangelical Week ah hian Evangelical takin thu ka sawi dawn ka tih kha zaninah hian engvangin nge Lalpa lam kan hawi ang tih te ngaihtuahin chu lam chu thlir turin ngaihtuah turin Pathian hmingin ka sawm chu a ni. Ka inngaihtuah nasa khawp mai a, hun hi naktukah vawi thum hun ka nei dawn a, zanin nen vawi li chiah a nia. Chuvangin ka sermon hi enge ka ka thlan ang ka tia, ka buai ka buai a, tunlai thil awmzia sawi te ka duh a, a chhan chu thalai program deuh a nih avangin ngaihnawm an tih ka ring a, amaherawh chu a leng dawn ta lo ten ka hria, amaherawh chu zanina ka thupuiah hian tlem han phum lawk ka duh a ni. Lalpa lam hawi hi a hun lutuk a ni tih hi engvangin nge Lalpa lam kan hawi ang? Hun a hun lutuk, hun hmawrah, hun hnuhnungah kan awm. Tunlai thil awmzia kan hriat avang hian zaninah hian Lalpa lam hawi a hun lutuk tih hi han belh hram, han zeh hram ka tum a ni. Zan hi ral lek lek tawh khua var dawn tih kha tunlai thil awmzia pawlan Rom Kohhran ho hnena sawi, Rom mite hnena sawi tum khan tunlai thil awmzia inhriat avang leh muhil thawhar a hun tawh tak zet tih inhriat avangin chung chu in hnenah ka sawi a ni. Tunah chuan kan rintir lai ai khan kan chhandamna chu hnai ta zawk si, zan hi ral lek lek tawh a tia, Lalpa lam hawi loh hi a pawi lutuk dawn a. Naktuk zanah, nak zanah hianin na deuhin ka sawi dawn a ni. Chumi atan chuan ka rawn chhawp lawk mai a nia. Tunlai hian vei deuh mai ka nei a, tunlai khawvel hi a nak zana kan sawi hman lo tur tlem han sawi lawk ila. Tunah hianin khawvel hian dampa hawi thup kan ti a, amaherawhchu khawvel chuan a hawi thup lo, Zoram chauhin a ni. Zoram chu te reuh te a ni. Khawvelin a hawi thup chu tunah hian news ah ka en deuh ziah a, Pathian zanah ka dam chuan Nitin khawvel chanchin thar ina an puan an puan hei a sap tawng takin breaking news an tih a awm deuh reng chu tunah hian Gaza Gaza lamah a ni. Tunah hian hei Israel leh Hamas te inbeihna Palestinia Palestinian ho leh Israel Juda ho inkar hi a ni ber a chutah chuan khawvel sorkar chak leh ropui Pu Donald Trump-a te America US sorkar te a rawn inrawlh a Chuan chumi phenah chuan hetah a rawn nghawng zel a, Ukraine te, Russia te, hetah khawchhak lam te pawh a rawn nghawng kai tiraw, Taiwan te, hetah kim kima North Korea te, ah khatiang khanin khawvel hi tikhan han han hrut zau ilangin international politics han en hian khawvel hi a chi ri em em mai a ni. Hei tunah hian inkahhai an puang a, chu inkahhai an puan mekah chuan an inbrem mai dawn a maw kan tia, tunah hian chhawmdawlna te pawh an han ti lut tan a, amaherawhchu chu an ip leh deuh tlat a. Hamas lamin Israel an man tak ni kum hmasa 2023 October ni sarih a an hren an an hren te kha chu a la dam chuan han chhuah a, an thah te ruang kha an pe kim duh ta tlat lo va, chu chutah he lamah Israel ram an ip ve leh ta bawk a. An ti tak tak lo aniang a, an chilai hi an tung tak tak dawn lo aniang a tiin tunah hian rinhlelhna in chutiang chuan tunah hian Gaza chungchang pawh khu sawi tur tam tak a awm a ni. Chutiang khawvelah chuan tunah hian mi tam takin Lalpa lam an hawi sup sup mek a ni tih te hi tunlaia news chu a ni. Hei naupang inkhawmpui kha kan la hria anga kan inkhawmpui hma lawk September ni sawmah khan American nge ni pavalai duhawm lutuk mai an kap hlum a ni. A hming chu Charles James Kirk, Charlie Kirk an ti mai a. Chu chu Bible tun din tum tlat mai hi naktukah hian zirna chungchang ka khaikhawm dawn a, zirlai chhung bak tlem pawh ka rawn sawi mai thei a. Chumi chuan tunah hian khawvel a nghawng ta a ni. LBGTQ an ti a, nei in ang te inkawp duhna khawvelah tam tak an awm a, chutih lai chuan Mi pakhat amah Charlie-a haw em em mai fal a awm a, a hming chu Taylor Robinson a ni a, kum 22 mi. Chu chuanin bialpa kan ti dawn nge, bialnu pawh ni lo, a inkar khan bial pe a niang. Bialpe nei a, chu a bialpe chu kum 22 a nia, a bialnu ni a ngaih kha mipa lo nia, transgender a nia. Chuvang chuan transgender hi Pathianin min siam lo, Pathianin mipa leh hmeichhia ah min siam a ni ti a, school leh college leh university campus a zirlai te hnial ngar ngar Pathian thu a hneh tum ngar ngar kha hnawk an ti a nih avang a niang nghawng an va kap a, a thi ta a, chu chu naupang inkhawmpui hma nilai ni kha a nei a. Chuan kan naupang inkhawmpui ni ah kha chuan A mak a makin chu Charlie a thihna chuan America leh khawvel hmun hrang hrangah mi a inkhawm ta ruih ruih mai a. Revival kan tih mai anmahni chuan awakening te an ti a, harhna a rawn thleng ta chum chum mai a USA ah te. Miin Bible Pathian awm ring lo ten Pathian an rin phah a, Bible ker ngau lo ten Pathian an keu phah a, Lalpa lam an hawi suau suau mai a. Chutih lai chuan helai dampa bawr velah ah nge ni ah Lohosu aw i West Phaileng velah Khatla bawr velah Mizoramah hian hetiang ang khawvel insingsak mek lai hian kan nitin nunah nia vote kan thlak ang, lehkha kan zir ang, kan tih tur chu kan thulh chuang lo vang, rinawm takin kan ti ang. Amaherawh chu a pawimawh ber Pathian lam hi kan lo hawi lo lang e tih hi he thuchah keng hian thahnem ngai takin ka rawn campaign ve a ni. Chuvang chuan vawiinah hian Thih tawh chuan maw tu pawh pawlh i kan bialah khan tling se awmzia awm lo. Thih tawh chuan maw pawisa hian awmzia nei lo. Thih tawh chuan maw hmelthat te hian awmzia nei lo ka sawi fo thin kuang chhunga lak tak hian vang khawp. Thih tawh chuan maw sek tlung te hian awmzia nei lo. Chuvang chuan zaninah hian ka sawi duh chu Lalpa lam kan hawi loh chuan kan thih hian a rapthlak dawn a, tawpna a lo thlen hian hmachhawn tur rorelna a awm bawk si a, chumi chu tunah hian kan hma lawkah hian a awm hian a lang tawh a, chumi nih avang chuan tun hunah hian Lalpa lam haw hi hi a hun lutuk a ni tih kha chu kan sawi leh anga 2023 October thil thleng avang khan Gaza lam khawvel in an hawi thup khan kei tak ngial pawh hian ka lo hawi ve a, Gaza, Gaza tih hi Bible ah engtin nge a awm le te ka ti a, kan chhut a, Bible ah hian vawi 25, thuthlung hlui ah vawi 24, thuthlung thar ah vawi khat hi Bible ah Gaza tuna lar em em mai khu awm a ni. Askelon tih phei chu ka lo hre ngai mang lo va Jeremiah te hian a tirah ramri sawi nana hmanga hmanga a tawpah Jeremiah ten an han sawi tak tak chuan Gaza leh Ashkelon chhiatna rapthlak thlen tur leh an lu a kawn vek tur thu Gaza khawpui ram tur te khu a lo sawi a. Sap evangelist ho te phei chuan khu khu Armageddon indona chhuahna tur a ni an ti a, tunah hian an inrem an ring lo a ni. Chumi nih avang chuan hei remna leh muan nan tih lai takin chawp leh chila bo nau ve angin chawp leh chila boralna a lo thleng ang tih te hi tunah hian sap ho leh hnam dang evangelist te chuan khu khu khawvel to indopui thlen Tu tura an ngaih a nia, an sawi miah miah a ni. Kei chu sap ka ni ve lo, ka ngo ve lo a, tin Presbyterian Kohhran upa ka nia zawl nei rawngin thu ka sawi ngai lo va, a ni ang ka ti lo va, a ni lo ang pawh ka ti lo va. Amawr chu Bible ah hian tuna zawl nei tena an lo sawi hi tuna thil thleng khu a ni dawn a ni ngai chuan hmehbel theih hi a tam em em a ni. Khu khu chu tawpna tur a la ni lo vang a, Bible nena kan en chuan tunah hian sawi tur tam tak a awm. Ai a phei a phei anga Palestinian tunah hian state si turin si nge ni pawm turin khawthlang ram te hei Asia ram te pawh tunah hian UN Security Council ah te tunah hian Palestinian ram pawmna ei ram tam takin an chhak chhuak sup sup a. Chutih lai chuan nge ni Benjamin Netanyahu Israel's Prime Minister chu khawng tulh tulh a, A zawl nei rawngkai deuhin an sawi dan phei chuan Pharaoh ang khan a thinlung tih khavin a awm dawn. Indopui hi a chhuak dawn. A chhan chu Palestinian state hi an pek veih chuan an indo ngei ngei dawn an tia. Tunah hian khawvel ram zawng zawng in ti hianin an thlawp awm aw tih mai turin an thlawp rui rui tawh a. Amaherawhchu chu tunah hian Palestinian ram pek khu Israel in a tum bo lo a ni. Pathian ropui nan kan sawi lawk ang a, 2013 khan ka zuk kal ve Israel ramah hian. Report ka pek dawn hian ka inbuatsaih na ah anni khu chuan Bible an keu a, ramri kan sawi tak ah chuan kan pu Abrahama atanga Pathianin ram min pek chu hetah Euphrates lui atanga Jordan lui thlengin hei hi kan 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 pu Abrahama atanga Lalpa ram min pek a ni an ti a. Anni chuan tuna international boundary hi an kawk ve lo va, Bible thuthlung lui hi ramri siam nan an hmang a. Chuvang chuan Palestinian ho tan ram nei khu an tan chuanin a engtikah mah khuan an remti dawn lo a ni. Chu mai la ni lova kan sawi zel anga then khan in lo hlau ang tih ka hlau a, i nge ni Lalpa lam hawi te kha in lo hmanhmawh lo ang tih ka hlau a, amaherawhchu in mu thei lo ang tih te ka hlau bawk sia, e khawvel a tawp a nih chuan kei ka inkhawm ve ringawt chu nia ka buaithlak awm em ale kan lo ti ang tih te ka hlau a, i Kan rilruin kha kha lo awm se la ka duh a, Lalpa lam hawi hi a hun lutuk a ni. Thil pakhat, thil pahnih khat kan sawi lawk anga helai kan sawi tak ah chuan Indo khu a kal a kal chuan hei tunah hian Taiwan leh China tih te, hei khawchhak lunglum tih ah chuan kei chu Middle East lunglum hi ka hlau fe a, a biblical zawk avangin khawvel sana, sana pui an ti a Bible khu, khulai khuan Indona a awm dawn a ni. Helaiin Bible ah hian mahni lawkah Masi Sangati kan bial In mi ta in thinlung ti nghet ro Lalpa lo kalna chu hnai tawh si a tih hi min sawi tir a, ka inbuatsaihna thil tam tak ka hmuh belh a ni. Sakawr la kam pil hmawk khawpa thisen chhuahna tur thupuana a sawi te kha Kidron ruam khu a ni a, Kidron bul lawkah Olive tlang atanga hetiang leh khawlai ang vel lek ang sawn i Lalisuan Jerusalem a ṭah kha a ṭah chhan tak chu Temple kha a ni a, Solomona Temple ah khan Herodan Temple a sel leh a, chuan Temple kha ti chhe zel a, tunah khuan chu Temple tak ah chuan Mosolman Temple an tih mai khu a awm a, chu chu Dome of Rock an tia, Al Aqsa an tia, khumi chhungah khuan a center ah khuanin Solomon, Abraham-an a fapa Isaka a hlanna lai tak kha A nei a khu khu. Tunah khuan Golden Temple in duh leh inkhawm ban a lo google nghal u langin a rawn la nghal tuar tuar ang a, Al Aqsa kha a pumpui khan tikhan a area awm a, khalaia a center lai tak a pawimawh lai tak ah khan Mosolman ho hian an pu Mohammed-a vanlawnna anga an ngaih avangin an an khaw an khawpui an hmun thianghlim pathumna a ngai khu khu an luah ta a, tah khuanin khumi taka khu i tuna Temple i Jerusalem Temple an tih lai tak khu ania, Juda ho hian kutah khuan temple sak leh an tum a ni. A tu tunhnaia news kan sawi ve mai mai anga July ni 25 khan Temple Institute conducted a practice ceremony an tia, chu chu i khutah khuanin a chu a bul lawkah khuanin hei thalai chuan kan hria anga tana bang an tia, tana bang an zut an tap an tap a ni nia Pathian ropui nan ka zuk Ti ve ngei a, a mawr chu ka cry thei chiah lova kei chu i ka mittui kha tla chiah lova. Tah khuanin hei i lukhum var an khum a Juda ho khan an tap ngawih ngawih mai a ni. A chhan chu Aw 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 Jerusalem ka theihnghilh che Jerusalem ti Jerusalem tu hi maw Aw Jerusalem ka theihnghilh ang kha ka kan sawi zel dawn mi recitation hi Babylon lui kamah te chuan ani kan thu chutah kan chap thin zan kan ngaihtuahin nakinah tlema a hot deuh chuan Christmas dawnah khan by the rivers of Babylon tung dung tung dung khan rawn ti leng a khami taka kha Babylon lui kamah te chuan ani chutah kan thua kan tap thin Zion kan ngaihtuahin mi ramah te chuan Lalpa hla sa turin min ngen tinge mi ramah chuan Lalpa la kan sa te aw Jerusalem ka theihnghilh te chuan a ti taka ka kut ding lam hian a thil thiam theihnghilh rawh se Aw, nang ka hriat reng chuan ka ka dangah bet tlat rawh se a ti kha, ka lei hi ka dangah bet tlat rawh se a ti kha, khawkha lai tak Jerusalem a ti kha khumi temple khu a nia. Tunah hian kum sang, kum za tam tak ram nei lovin an awm a, sang ka chu 48 vela ram an nei chauh va. David Ben Gurion-a khanin Independent Declaration a puan kha May ni 14, 1948 a nia. Khat atang khan Mizoram tiat lek hi Juda khuan ram an nei ve chauh a ni. A hma zawng leh tun thlengin Chuan an ram khu la te lutuk a, chuvang chuan Palestinian hi an sa thlak dawn lo hrim hrim. Chu mai ni lovin tunah khuan an temple lai taka khu, an mit note lai taka kha Mosolman hian an nei tlat, Islam sakhaw hmun thianghlim a ni tlat a, Dome of Rock a awm tlat a. Chumi piah lawk ah chuan chu an mittui tla zawih zawihin khuta inthawi leh tur khuan an inbuatsaih a. A mithiam mithiamte Bible thiamten an sawi dan phei chuanin Jentail-te ni hi a kin hunah Juda ho hun harh thar anga an inthawi leh dawn a ni an ti a. Chumi an inthawi dawn chuan an inthawina hmun tur chu tuna i Temple pathumna an sa leh anga khutah khuanin chumi ah chuan an tih ngei ngei ngai a awm a, puithiam ho tih thianghlimna tur kha a awm ta a ni. In duh leh lo chhinchhiah ula i Chu chu number bung 19 chang khat atang khan maw tih tur kha chutah chuanin hei bawng la sen vap bawng bawng la sen vap in puithiam a inti thianghlim ang a, chu chu Pathian an biak pawh leh theihna tur a ni ta a ni. Tunah khuan Juda ho khuan Isua hi an Messiah an la pawm lo avangin an la harh chhuak lo va, chuan chu bawng la sen vap chu news tunah hian a awm ta a, kumin July thla khan Temple ah khami tih dan tur kha an train ta a, 1900 22 ah khan i bawng la sen an tih kha red heifer an ti a, sap rawng chuan chumi red heifer chu bawng bawng sen kha hei a a hmul kha sen lo pakhat te pawh a awm chuan kha kha i a theih lo va ni. Chu chu an zawng an zawng a, Texas ah an zu hmu ta a, chuan tuak nga an lei chho va Israel ah te an kal a ni. Pathian ropui nan nikum khan June, May thla khan Texas ka zuk tlawh a, Cowboy ho awmna bawng bawng mak pui pui kha an lo vulh teuh mai a, chu chu tlai khaw hnuah hei he news hi ka hre chauh a ni. Chuan chhut atang khuan tunah khuan Is Jerusalem ah Israel ho hianin khami red heifer eh an tih red heifer an tih kha tunah khuanin tuak nga an vulh mek a, chu chu tlema hemi hun hnuhnung lam zir ho phei chuanin ih an ngai hnai em em mai a ni. Khami khami nge ni red heifer breed an tih khami ang chi awm tawh lo maw an tih Thu number bung 16 chang khat kha in lo chhiar dawn niin duh leh khata i eng nge ni i Juda ho an inthawi leh na tur an temple a inthawi leh dawn chuan Musalman Dome of Rock khu thiah anga an hneh angai an lak angai a ni. Chuvang chuan Indopui hi lo thleng in khawvel hi tawp dawn se la lir nghing angin tehkhin dawn ta ila a epicenter kan tih lai tak tur kha khulai khu a ni ta a ni. Chuvang chuanin he tuna Middle East buai em em mai te hi ngaihtuah ngai ta a ni. Chumi ni avang chuan zaninah hianin i kan rilruin i ngaihtuah ilangin Lalpa lam i hawi ang u han tih kha ni e. Tunlai thil lawmzia te kan sawi hman dawn lo avangin khatiang khan eng eng emaw kan sawi lawk duh a. Tunah hian tunlai thil lawmzia kan hriat avang leh muhil thaw hur har a hun tawh tak zet tih kan hriat avangin Inring renga kan awm a ngai a, Lalpa lam kan hawi a ngai a. Nakzanah phei chuan ka sawi ang khan tlem a na deuhin ka sawi dawn a, KTP eng nge ni program in a hnuh kal ringawt ni lo, eng emaw ni special program leh evangelical program avanga mite an rawn kal avanga reilo te han inkhawm zawk mai ni lo. Maw, pa ber ni si, nu ber ni si, tleirawl naupang, tunlaiah mahni duh zawng zawng tia computer games leh eng eng emaw ni, a smart phone buaipui a khatiang anga duh duh lam hawi zawnga khawvel bih ngawr ngur hi a a hun tawh lo lutuk a ni. Chuvang chuan kan chenna khawvel hi chu ni e ral mai lo a nih pawhin tunah hian keimahni lama hi Lalpa lam kan hawi a ngai. Tin, thenkhat chu tunah hian ṭahna tur, kan hmabang ka lungngaihna tur tam tak khawvela kan chinfel thei lo hian min ti buai a ni. Chumi ni avang chuan zaninah hian Hlo kan Evangelical Week programme hmasa berah hian Lalpa lam i hawi teh ang, a hun lutuk tawh tih laia kha ni e, a tul chuan naktuk lamah, nakzan lamah kan chhunzawm dawn nia. Kan tarlan leh lawk duh chu Lalpa lam hawi tur chu tute nge tih lai te hi kan chhang lawk teh ang. Pakhatnaah chuan Lalpa hawisan tute. Zaninah hian mahni lawkah hei kan upa ten min lo hrilh a, revival speaker i Pathian hman deuh mai in lo ruai a, chuan tunah hian a ni leh khawvel lama in hawi leh tawh maw? A then kha ka hre lo chu nia min tih chhan a man le in ti palh ange ai. Khawvel lamah kan lo hawi leh tawh a ni thei. Tunah hian Lalpa lam, Lalpa hawisantute, roreltu bung sawm chang sawmah chuan, tin Israela thlahte chuan, Kan Pathian chu kan lo hawisan tak ngei a, Baal te rawng chu kan lo bawl tak avangin i chungah thil kan lo tisual ta a ni, tiin Lalpa an au a tih kha a awm a ni. Zuin leh tawh kan awm em? Lo hur bo leh tawh kan awm em? A, kei chu ka sawi deuh bawl bawl mai nia. Tunah hian eng emaw ni avanga Pathian lam ni lo. Tunah hian nun buai leh tawh kan awm em? Chutiang kan awm chuan zaninah hian Lalpa lam hawi a hun. Zona kha entin nge kha? Tin, i mithmuh ata paih chhuah ka nei a. Nimahsela, i biak in thianghlim lam ka lo hawi leh ang ka ti a, Jona bung hnih chang liah. Aw Pathian, i lam lo hawi hi ka zak a, ka hmai te a sen ṭawn ṭawn a ni, tiin Ezra bungkua chang rukah khan Israel hoten an testimony an sawi a ni. Zaninah hian hmai sen ṭawn ṭawn pawhin Joel-a'n ṭap chungin lungngaiin a tih kha, In thinlung in puan ni lovin in thinlung thler ula, ka lam lo hawi ro a tih kha. Zaninah hian Lalpa hawisan tawh kan upa ten in dinhmun an hre chiang lo mai thei, i nu leh pa ten i dinhmun dik tak an hre chiang lo mai thei, oi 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 sawi chin loh rap thla lutuk. Amaherawhchu chu helai hian aw aw Lalpa in tinge kha i i mithmuh ata paih chhuah ka ni ni mahse lei biak buk thianghlim lam ka hawi leh ang. Entinge ni i Ezra khan a tih kha, Aw Pathian, i lam lo hawi hi ka zak a, ka hmai te hi a sen ṭawn ṭawn a ni. Amaherawhchu chu zaninah hian Lalpa lam hawi hi a ṭha si a, Pathian kha leinatna khat, leinat, leinatna ngah tak a ni tih te kha. A sawi tur ka ngah ang ring a, hei darkar khat inkhawm hi ka rilruam deuh reng a, a ri dawn ta a, chuvang chuan ka ti tawp hnai mek a, naktukah hun kan hmang leh dawn a, zaninah hian ka sawi duh chu khawvel hi a ngawng lutuk tawh a, i tan kan lak a ngai, hei thlarau thianghlim hnathawh phut vak te kan awm phei chuanin Kan nghak, kan nghak chhuak lo palang ti hlawm lutuk a ni. Kan duhthlan nei tu man min ti lui lo va ni. Chuvan chuanin tunah hian ngawng deuh eng nge ni hei hawi Lalpa lam hawi chakna pawh nei lo te kan awm phei chuanin kan hawi ngei ngei a ngai. Ti luihna kan hawi chuan e a rapthlak dawn lutuk a ni. Pathian hian lesson min pe min pe mai sin. A naktuk lamah kan sawi mai dawn em a ni. A khulai Hollywood chanchin han sawi lawk ka duh a, i kan inbuatsaih deuh lawk deuh ro va. Amaherawh chu i ka sawi lo mai nge lehkha zir duh te in awm takin tiraw kan ti tawp dawn hnai mai. Induh leh naktukah kan sawi dawn nia. A chhan chu khawvela Pathian hnathawh mak deuh deuh lo thleng hi Bible hi a taka Pathian hi a awm a, hna hi a thawk chiang a ni tih hi tunah hian Kristian chauh ni lo pawh hian an hre mek a ni. Chuvang chuanin Bible hian khawvel hi a pawt kal dul dul a ni tih hria ilangin zaninah hian a tih ngaihna hre tawh lo ten Pathian kan hawi a ngai a ni. Tunah hian pik deuh kan awm em? Ka tawng inhuat tho suah inkhawm pangai chu ni se inkhawm miah lo tur. Amaherawh chu mikhualin thu sawi dawn, eng nge maw sawi dawn leh kan en chhin teh ang, a sawi that vak loh phei chuan naktuk ah ka inkhawm tawh lo ang tia rawn en thlai an awm pawhin a tha tho a. Zanin kan inkhawm tak ah chuan a ti ngaihna hre tawh lo chung pik pik ngawih ngawih kan awm em, buai nuaih kan awm em? Bialnu bialpa te nena intibuai chumi avanga mu hlei thei lo maw? Tin, eizawnna chungchanga tunah hianin tal buai laklawh tawh. Tin, engemawni sual avanga mahni kihhnawk ka tang tlat tawh a tih ngaihna hre tawh lo kan awm chuan Chronicles bung 20 chang 12 ah, Aw Pathian, an chungah ro i rel dawn lawm ni, mu mi chuti zo zai min rawn bei tura lo thawk te chu tunge lo hneh thei zia zang kan ni si lo va, helaia tawngkam chu a tih ngaihna reng reng kan hre bawk khek lo. A hriat awm chhun chu maw i lam kan lo hawi mai zawk a ni, a ti. Zaninah hian rilru hah deuh in awm em? Lalpa lam hawi ang che u. Chuan Pathianin nichina kan chhiar kha Jehoshaphat a Jehoshaphat a mang ang tawngtaina kha a nia. In chhiar duh chuan Chronicles bung 20 chang 12 kha nia ka sawi chhunzawm tawh lo mai ang. Zaninah hian Lalpa lam hawi thin te i hawi zel ang u. Daniel-a te pawh Nebuchadnezzar-a i sakei bak nei thangkam a rawhtuina meipui a let sarih a tih sat vut vut karah khan khawng deuh maiin Lalpa lam an hawi tlat a, Jerusalem lam hawina tukverh a hawng a ngai a ni, a hawng a, a ṭhing ṭhit tlat a, Maw Pathian lam an hawi tlat a, meipuiin tih ngaihna a hre lo va, kang thei lo va, sakei bak nei kha a tih tlat a, an hreh thei lo a, zak deuhin an thlir ringawt an ti, sakei bak neiin an seh ngam tawh lo. Khatiang thil tih theihna a lo thlen theihna turin Pathian lam hawi mek ten ho u, i hawi tlat ang u. Sum an rawn sem mai thei kan campaign ah hian a dik lo tih hre rengin i chu kan it ve ang cheng nuai hnih khat avangin engemawni chu kan ni ve mai thei a maw lo chu a ral leh dawn tih hre rengin dik tak leh thianghlim takin Lalpa lam hawi thin te nghet takin Lalpa lam i hawi tlat ang u tikhan kan ti tawp mai ange enge kan hmuh ang Lalpa lam kan hawi chuan enge kan hmuh ang? Pathian inpuanna langsar leh pawimawh ber chu Kraws a kan Lal Isua kan hmu ang a. Chutah chuan thinlung damna te kan hmu ang a, chutah chuan lungawina te kan hmu ang a, chutah chuan thil tih theihna leh chakna kan hmu ang a, tichuan kan Evangelical Week hi kan chhawr tangkai thei ang. Chuvangin zaninah hian Kan thinlung te vana Pathian lamah kan kut te nen chawi kang ila, kan kawng te feiin en ngun ila, Lalpa lam i hawi ang u. Ka Lalpa hi a mawi ber e, hling lukhum in phuar vel mah se tiin thil tha kan hmuh ang hi tuman an hmu thei lo, kan pa ram thil a ni. Hla number 34 ah khan khawvel in an hmu lo a tih kha Lalpa lam kan hawi hian keini chuan kan hmu thin a, chuvang chuan Khawvel ina an hmuh theih loh thlamuanna te kohhran ho hian kan nei a, hlimna thuruk te kan nei a, savun kaih avang ten thinlung leh Rilru tui ral zawih zawihin Pathian fakin kan chawimawi thei thin a, chu chuan thlamuanna tui hna kan thinlungah hian a rawn put tir thin a ni. Chu chu tute hnenah nge kan tih chuan Lalpa lam hawi thinte hnenah engtin Lalpa lam hawi thinte chuan Kraws a Isua hmangaihna hmel an hmu a, chu chuan an nunah thil tih theihna a pe thin a ni. Chuvang chuan zaninah hian haw u, Lalpa lam i hawi ang u tih kha kan thuchah hmasa ber ni rawh se. Lalpan kan za tan a thu malsawm rawh se. Amen.